unaw zong te thole Krista kan mesia migin chibai vek ule hei lalpan hun thale hunlom tak mai min lo pele tareng mai kan vani hlo tak em pathian nong biak inte kan ni awangin a hu howa pathian biak kherpo ngai lovin englai po in lalpa nen chuan kan leng dunin engkim kan ti hozel to mai boxi a kan van nagin kan ni hlo tak zetani min thanga min shuai tu lalpa Israel te pathian chu fakin omro se hallelujah amen han ngai to te u naw te u a hu howa in khom thei lo wanga buai an tam zia hi in khom thei lo wanga dataria wa in sia in khom thei wanga pathian rin na konga chaktaria wa in shele ta si te hi avane tak em tiro u pathianin ro min real saka min roidan ang zela om mai hi kan ti tur le om dan tur chu ani reng si a ma se chutianga lalpa roinan nuaya om zel theilo le lung oi mai theilo hi an tam em ani kaini lalpa ko le thante tan ero boina tu reng a om lo boina tu reng a om lo zion fa te tan ti in lalpa kan fak hem mai jok ani ole unaw zong te in om na mun thewa khan lalpa Israel te pathian kan pathian chuan loveng him che u in chakna thar taksa le tharawa lo pe che usela lalpa thamuan na le ompui na le malsom na chu tuna le chatua nin inchunga lo thleng zel ro se amen karmasa khan pathian nung biak in satu chu tunge ti thupui mangin lalpan alalram chanchin tha thutak min sila tun tuma ve thung ero chuan ne tu te chan vo ro puizia ti thupui mangin lalpan alalram chanchin tha thutak min sil don ani ne tu te chan vo ro puizia point pasari lalpan min sil dona pathian le khathu ami kan chiar zel don awangin ashan pa in kan chiar lo mayanga ne na thuruk ti le khabu lalpan min lo zia tir phek za somsari pali na le za somsari pangana a khan a in zia kani engpo ni se amasa in ne tu te chan vo ro puizia ti thu lalpan min sil tur hi eng ne tu te nge an ni ti hi kan hriat masak apoimo ani eng ne tu te nge an ni ti chan na chu lucifera setana diabola ni bok ne tu te le setana tir ko sakol ne tu te an ni ti hi a chan na chu ani le tu ta na ne tu te nge an ni kan ti le chuan a chan na chu lalpa leile wana lal ber Israel te pathian ta na ne tu te an ni ti hi a chan na chu ani le a tu te nge lalpan ne tu te ati te chu kan ti le chuan lalpa du lo zong eng kim kalsan lo theilawa lalpan khovela tanga a ko chua le a than chua Israel thar pathian shin te hi kan ni ti hi a chan na chu ane lalpa ko le than ten kan hriat to angin tun hun nu hnung pathian nung thluk san na hun ra thak tak hun hi pathian le lucifera setana anin do na hun nu hnung ber last fight hun ani a hevanin do na feel hi mishing te thin lung hi ani bokani tuna hian pathian le lucifera setana in do na mun puya kan om veka mitam tak chu lalpa ta na ne tu ni theilovin setana ko ran te dinin setana chu pathiana bia in zak hau lovin in chuang zokin an lo omta a chuti mek lain mitam tak ero chuan arukin pathian nong chu an lo phatsan mek boka chutiang chuan kan tun hun pathian le lucifera setana anin dona nu hnung ber huna hian hun chu akal mup mek ani ham that du wangte moi lo wangte atam lutuk kan sei seng lawang lalpa phatsan tu te hi antam to em ani lalpa damna
lalpa thinlung damna ti tongkam toi te hi hriat fu le man thiam avahan poimo to tak em lalpa damna pathian lalram chu choi mo yin lo om zel ro se amen hallelujah ole chutianga pathian le lucifera setana indona nu hnung ber last fight hunchu ani awangin lalpa leile wana lalber Israel te pathian ta na a ai o a lucifera setana chudawa ne tu te chan vo ro puizia kan pathian le khathu in min hrilte han soinon hi lalpan trul ati ani pathian ai o a lucifera setana ne tu te chan vo ro puizia chu ilo ngai thate ang pakhat na chu a hne tu apiang pathian paradise a nun na thingami ka eiti rang thupuan bung ni chang saria kan hmu ani aro pui ti ro u pathian ta na lucifera dawa hne tu apiang te chulalpa pathianin pathian paradise nun na thingami min eitir don ani chu tun huna ngei po hian pathian chen na mun paradise nun na thingami chatua na nun na pathian lalram thutak pechu lalpan min eitir tran reng ta ani pahni na a chuan a hne tu apiang thi hni na chuan engma atilawang thupuan bung ni chang som pakhata kan hmule bok ani heipo hi avahan ro pui tak em pathian ai o a lucifera dawa hne tu te chu thi hni na chatua na thi na chuan engma min ti theidon lawani chatuan thi na hmuna chuan kan don lawani ti chiang takin kan hmu ani a hne tu apiang thi hni na chuan engma atilawang thi hni na kan pumpelta ani chu hallelujah avahan ro pui em hne tu te chan vo chu avahan ro pui tak em pathum na a chuan a hne tu apiang hnen nge ya chuan nun na thuruk zingami ka pe anga lungwar po ka pe ang chumi lungwara ming thar ziak nen chu ming chu achang tu chau lo chuan tu man an hrelo thupuan bung ni chang som pasaria kan hmule bok ani avahan ro pui thei tak em lalpa pathian ai o a lucifera hne tu te chan vo hi avahan ro pui tak em khovel pek thei ani lo ti chu avachiang em hallelujah hallelujah avahan ro pui em lalpa Israel te pathian kan pathian chungnung ber chu fakin omro se amen a hne tu apiang hnen nge ya chuan nun na thuruk zingami ka pe anga a hanti a aro pui ti ro u nun na thuruk zingami chu lalpan tu na tangpo hian tharawin a tharaw thiang hlim chuan min peta ani chu mai ani lo lungwar po ka pe ang ati ani lungwar chu enge kan ti chuan lali suwa krista thin lungwar chu lalpan min petabok ani kan thin lung chetak mai lucifera zia kha min thai bo saka min ti hlumsak vekin krista thin lungwar chu min peta ani hallelujah chumi lungwara ming thar ziak nen ati chu ming thar chu enge ni kan ti chuan Israel thar pathian shin pathian fatak rolo tu ming thar nge chu lalpan min peta ani hallelujah chu ming chu achang tu chau lo chuan tu man an hrelo atile ngal ni e ti ro u achang tu te tan lo hi chuan hria thei ani lo achang tu te ero chuan pathian fatak rolo tu kani ti hi lalpa tharau thiang lim chuan chiang takin min hria tir ani avahan ro pui em ne tu te chan vo ro pui zia chu soisen ani lo ani palina a chuan a hne tu apiang le atop thlenga kathil ti te pom tu apiang kein kapa laka ka hmu ang bok hian chumi te chu nam tin chunga thu ka nei ti rang tin anni chuan bel watu belte ke som depa a om agin
thir tiangin an ro an rel sakang tin var par arsi chu anma ni kape ang thupuan bung ni chang som ni paruka tanga som ni pariata kan mule ani ne tu te chan vo hi awa han ro pui tak em kan va phu lo tak em vele ma se kan chan vo watan lalpan min pe si ani awa ro pui tak em hallelujah anne tu apiang le atop thenga lalpa thilti te oi omlo angin langma se lalpa thilti pomtu apiang te chu kein kapala ka mu ang bok hian chu mi te chu namtin chunga thu ka nei ti rang ati awa han ro pui tak em namtin chunga thu nei tu a lalpan min siam ani chu anni chuan bel votu belte ke som depa a om angin thir tiangin an ro an rel sakang an tita ani chu avan mak tak em kan chan vo tur chuanin kanin me lo ti ro ma sengin lalpa ta na setana ne tu te chan vo ani lalpan ati si a kan chan vo ani si ani chu mai ani lo tin var par arsi chu anma ni ka pe ang ati var par arsi chu enge kan ti chuan lal iswa krista kan me sia hi var par arsi chu ani lal iswa krista kan me sia chu lalpa israel te pathian chuan min peta a kan chunga hian ani chuan min om chilta ani hallelujah awan ro pui em ne tu te chan vo hi soi sen ani lo aro pui lutukani pangana a chuan a ne tu apiang chu tiangin puan var te sintir anni ang tin nun nabu ata an hming chu ka thai bo top lawanga kapa ma a le avan tir ko te ma a chuan an hming ka tran zo kang thupuan bung thum changa a alo ti bokani amwa han ro pui tria tak em tiro anne tu apiang chu tiangin puan var te sintir anni ang puan var te ati hi enge kan ti chuan pathian le khathu kan chiar atanga kan mu thei chu hei hi ani puan var chu mi thiang hlim te thin lung thiang hlim taka an om na hi puan var chu ani a chuti ani chuan puan var te sintir an ni ang ati si chuan thin lung thiang hlim tak krista thin lung krista ril ru chu lalpan min sintir ani ti na ani chu hallelujah awan ro pui em kan thin lung hi chu achia tira u lalpan min than to nu po hian ril ru chia tak tak te po hi put mai te kan la chinga kan la du thina ni ma se chu tiang ang ril ru chetak tak mai chu pu thei lovin puan var te thin lung thiang hlim chu krista thin lung chu lalpan min sintir ani awan ro pui em he leilunga nge ipo hian lalpan chu nun chu min tem tir ani awan ro pui tak em chu mai ani lo nun na bu ata an hming chu ka thai bo top lawang ati hallelujah ne tu te chan vo awan ro pui tak em kan dam na ngai tu alawa lalpa dam na chau ngai tu alo thei lawa lalpa hruai te kan ni hi kan vani hlo em nun na bu ata kan hming chu lalpan a thai bo don lo ani chu min chin chia to ani chu awan ro pui tak em nun na bu ata an hming chu ka thai bo top lawang lalpan min ti ani hallelujah chu mai ani lo kapa ma a le awan tir ko te ma a chuan an hming ka tran zo kang ati awan ro pui tak em amen hallelujah he chan vo ro pui tak chang tur hian eng ma kan ni si lo ma se lalpa ko le than mi mu sit le endong na tuar me tu te hi lali suwa chuan kapa ma a le awan tir ko te ma a chuan kan hming chu atran
tlat ani hallelujah avan ro pui em chatuan lalram kan thlen huna lalpa pathian ma a le avan tir ko te ma a chuan lali suwa krista kan me sia chuan kan hing chu min tran zok tlat don ani chu mai ni lovin helei lunga ngei po hian tuna ngei po hian mo lali suwa chuan min diriam tu te soi che tu te lo om thin ma se pa pathian ma a le avan tir ko te pathian mi dang te ma a chuan lalpa Isua Krista chuan kan ming chu kan hriat lo hlan po hian min lo tran thin ani ava han ro pui em parukna a chuan anne tu apiang chu kapathian biak ina chuan bana kasia manga chuta tang chuan an chuak to lawang tin anma ni a chuan kapathian ming nen kapathian khuwa Jerusalem thar kapathian hne nami wana tanga lo chuk tun ming nen ka ming thar nen ka zia kang thupuan bung thum chang som pahnia alo ti bok ani pathian ai o a Lucifera setana ne tu te chan vo chu avahan ro pui tak em ane tu apiang chu ka pathian biak ina chuan bana kasia manga ati ni eng ma nilo angin in sia in ngai thin ma ila tin mi te pon min husitin min diriam thinin enga ma min ngai lo thin ma se lalpa pathian chuan abiak ina chuan bana min siamani ban kan ni chu pathian biak in ban kan ni chu pathian biak in chu tu tenge lalpa ko le than Israel thar pathian shin mi hring te hi pathian biak in chu kan ni kuta sak biak in mai ni lo pathian chen na in thiang lima chuan pathian biak ina chuan lalpa pathian chuan abana tangkai takin min siam ani ane tu apiang chu ka pathian biak ina chuan bana ka siamang ati ange hian lalpa pathian chuan abiak in bana min siamani lalpa ko le than te u Israel thar pathian shin te u pathian biak in ban kan ni chu avahan ro pui em chuta tang chuan an chuak to lawang alati le zel le ngal chua tum ma ila lalpa pathian chuan chuta tang chuan an chuak to lawang min ti ani chu lalpa pathian chuan min man bet to a min thang to a atan min ruat to a min nei to a chu wang chuan chuta tang chuan an chuak to lawang min ti ani hallelujah ava nget chet chot tak em Israel te pathian kan pathian ro pui chu fakin omro se amen anma niya chuan ka pathian ming nen ka pathian khuwa Jerusalem thar ka pathian hne nami wana tanga lo chuk tun ming nen ka ming thar nen ka zia kang atibok ani ava han ro pui tak em tro anma ni a chuan ka pathian ming nen pathian ming chu kan sia tiro pathian ti te lalpa ti te chu setana betu te setana ko shan te poin antivek ama ero chu tun hun no nu nga hian lalpa pathian ta na ne tu te chan vo ro pui zia hi u nau te u a ro pui sin pathian ming pathian chu leile wa na lal ber eng kim siam tu vong tu op tu pathian Israel te pathian kan pathian Jehovah ani zia te chu pathian ming te chu lalpa pathian in tun huna hian fia atakin min sia tir ani kan pathian chu abul le ato pani zia te alpha le omega ani zia te lalpan min shilani lom ni tun huna hian min shilani tirao anma niya chuan ka pathian ming nen ati lalpa pathian ming dik tak chu lalpa kan pathian chuan min shil ani
oma pathian ani ziate kan hrechiang tira u ka pathian khua Jerusalem thar ka pathian hne nami vana tanga lo chuk tur ming nen antile ta zela pathian khua Jerusalem thar ka pathian hne nami vana tanga lo chuk tur ming nen ati pathian hne nami vana tanga lo chuk tur ming Jerusalem thar chu lalpa pathian chuan min hria tirta pathian chen na Zion chu kan ni keima ni hi Jerusalem thar pathian chen na Zion atan bo chian ma eden nuna chuan min lu puin lalpan min hril chiang ta ani a pathian khwa Jerusalem thar pathian hne nami vana tanga lo chuk ming chu lalpan fia atakin min hria tir ani avahan ro pui em ka ming thar nen ka zia kang ati lali suwa Krista kan mesia chu fakin umro se avahan ro pui tak em pasari na a chuan a hne tu apiang kalal thut pha a ka hne na ka thut ti rang keipo in ka hne a kapa hne na alal thut pha a ka thu ang khan thupuan bung thum chang samni pakhata alo ti bokani avahan ro pui em a hne tu apiang kalal thut pha a ka hne na ka thut ti rang hallelujah lalpa pathian ai o a Lucifer dawa hne tu te lalpa ko le than Israel thar pathian shin te chan vo hi aro puin a hlutak zetani soi ngai na hi a om lavani lali so Krista kan mesia chuan kalal thut pha a ka hne na ka thut ti rang min ti ani chu aro pui ti ro u rem maya khovela chuan musit om tak ni ma ila lali so Krista kan mesia chuan kalal thut pha a ka hne na ka thut ti rang kei po in ka hne a kapa hne na alal thut pha a ka thu ang khan ati ani hallelujah avahan ro pui tak em lalpa ko le than Israel thar pathian fatak ro lo tu lalpa dam na mi te u tun huna hian mi te mo sit le endong soi chia diriam ni maula lalpa Israel te pathian leile fana lal ber kan pathian Jehovah tana setana do tu sipai huai sen ne tu te inni manchu lalpan apenge ngei don che u ani tun huna po hian apeto reng che u ani helei lunga ngei le chatuan lalram thlengin chan vo ro pui tak in nei ani ti hi tun hun thim hnuaya hian lalpan hrenon turin adu che u ani ne tu te chan vo ro pui zia hi lalpan a ko le a than te hi hrenon turin min du ani pathian ai o a Lucifer dawa ne tu ni zel tur atan lalpan khovelata min kovin min thangani kan dam na ni lovin lalpa dam nan zel o ikal zelang uzayon fate lalpan athu akole athan te tan malsom ro se amen